he video I enzo huna chuan I ui kha I mangai ngoi tong researcher ti chuan ui tam tak brain scans mangin an zir chianga heta an zir chian na an hmu chhuah chu hei hi ani ui de hian an pu emaw an pi rim an hriat vel hei hian an phur em a chaw toys le an ui thian te a in an phurna sang fe zawk ani chumu em zia chu thildang zong a in anei tu an hmangai fe zawk ti na ani ui le anei tu anin ena eye contact an nei hian nu le no te ang chi in oxytocin level chumi om zia chu hmangai na hormone ati sangin ati thang ta thin ani ui kha ilaka arinom chatlia mai ani lova a hmangai hle che ti na ani chaw le thildang zong a in hmangai hle zawk che reina satli lo chia science proof thlapin a hmangai che ui kha aril ru lo ti na chak reng suang che lo duat hle ro